Awle, zanin chu South Korean mipui ten an ram aiawha World Cup khel te group stage pawh paltlang lova an tlak hnua an lo treat dan vel kha kan rawn ti ve zuai ang a, hei hi ih channel dangah pawh an ti tawh tho a, mahse ka rawn ti ve leh hrim hrim dawn a ni. Kumin Sanghnih 26 World Cup ah hian eng ram nge i tan ve le? Kum 2026 FIFA World Cup atanga South Korea an tlak khan kum eng emaw zat chhunga an ram football team in mipui lungawi lohna an tawn nasat ber tum a thlen. Tournament hmain beiseina a sang em em a, a chhan chu Son Heung-min, Kim Min-jae, Lee Kang-in ang khawvel hriat player tha tak tak an kawl avangin knockout stage lut mai tura mipui tam takin an inngai a ni. Mahse South Korea chu group stage ah Mexico leh South Africa hneh lovin an tla. Beidawnna chu ram pumah a darh nghal a, mipui thinrimna pawh a lang chhuak nghal hle. Team an haw hma hauh atangin thinrimna a chhuak. An tlak thu hriat a nih veleh darkar rei lo teah South Korea social media a kang nghal a. Football ngainatuten online forum, Naver, YouTube, Instagram leh X-ah sawiselna an dah khat nghal vek. TV sport programme ten eng nge dik lo tih sawina hun darkar tam tak an hmang a. Chanchinbu ten team inpuahchahna, tactical leh hruaitute zawhna headline lian tak tak an chhuah bawk. Fans tam tak an rilru a na hle a. He squad hi kum tam tak chunga South Korea team tha ber pawl a nih an rin vang a ni. Thil lang chiang ber chu team member te Yeoncheon International Airport an rawn thlenin a thleng. Pangai chuan World Cup ah South Korea an chet that chuan supporter za tel ten pangpar, banner, au hla leh kut bengin player te an lo hmuak thin. Mahse tun tum chu boruak a dang daih. Korean Football Association meuh pawhin airport a lawmna ceremony pangngai an ti lova. World Cup campaign hnuah hetiang a thlen lohna hi kum tam a ni tawh. Fans ten darkar tam tak an nghak. Team hi zing takah Darley velah an lo thleng a, mahse supporter thinrim tam tak an lo awm khawm hman. TV, camera, chanchinbumi leh thlalatu leh YouTuber te pawhin an thlennaah an lo chang. Buaina chhuah hlauhthawn avangin police 60 vel leh airport security te an in deploy a, team te him taka terminal an chhuahsan theih nan an veng. Bu nasa tak Coach Lui Hong Myung Bu a lo lan ve leh bu nasa tak a ri nghal. Supporter ten hetiang hian an au, Hong Myung Bu, bang rawh, Korea atangin chhuak rawh, contract pawisa kha pe kir leh rawh, i hlawh kha pe kir rawh. Fans thenkhatin a bahna phutna banner leh KFA demna an keng bawk. Player te chunga mipui chet dan erawh a inang lo deuh. Supporter beidawng thenkhat chuan World Cup chet chhiat avangin an lo bu ve a, mahse fans tam tak chuan player te an dem lo, kut an lo beng a. Coaching staff leh football roreltute mawhpuh berah an ngai zawk. Hei hi mit ngeia hmutute leh online a sawi hona pawh a lang. Song Heung-min a lo haw. Captain Song Heung-min in chu a teammate thenkhat tel lovin a hranin a lo haw a, coach hlui lo lawm dan nen chuan a inang lo hle. Supporter tam takin sawn fui nan an lo pungkhawm zawk. Fans ten kut an beng a, a hmingin an au va, banner an vai a, thlalakpui an dil a. Tournament a beidawn awm chung pawha South Korea aiawha la khelh zel avangin lawmthu an hrilh. Sawn lo thlen lai boruak chu coach hlui lo thlen lai boruak ai chuan a nuam daih zawk. Mipui ngaihdan South Korea mipui an inthen phawk a, supporter thenkhat chuan player te khan ram an ti mualpho, an khelh dan kha a pawm thei loh, thlak danglam nasat a ngai an ti. Midang erawh chuan player te an thawk rim a, football ah chuan beidawn chang a awm ve. A thiam lo ber zawka chu coaching staff leh KFA a ni zawk an ti. Football expert tam tak pawhin player mal beih aiin tactical thuthlukna leh enkawl nan sawisel zawk. Online a inbeihna Vanduai thlak takin player thenkhat pawhin social media ah sawiselna na tak an dawng a. Comment thenkhatin player mal khelh dan an zawt a, ram aiawh tlak a ni tawh lo an tih sak bawk. Chutih rualin supporter tam takin player te mimal taka bei lo turin an ngen a, an ram tana an khelh avangin zahsak tur an ni tih an sawi. Pressure a san em avangin Hong Myung Bu chu team an tlak hnu lawkah a bang a, mipui hnenah ngaihdam a dil a, campaign beidawn awmah mawhphurhna a la a, ram beiseina an phak lo tih a pawm. Sangni 26 FIFA World Cup a an tlak hian international football tournament hnuah South Korea in thinlung lam hliam a tawrh nasat ber tum a thleng. Airport ah coach hlui chu bu nasa tak leh au hla thinrim, banner dodalna leh police venhimna karah a awm a, Chutih laiin player tam tak Son Heung-min bik phei chu supporter ten an thiam ang tawk an chhuah avangin fuihna an dawng. Beidawnna a nasa chungin mipui thinrimna ber chu coaching staff leh Korean Football Association lam a ni a, player zawng zawng a ni lo. He thil thleng hian South Korean ten football an nghei hlut zia leh An national team chunga beiseina sang tak an nei tih a tilang chiang hle. South Korea President Lee Jae-myung thusawi. Sangni 26 FIFA World Cup-a an tlak hma avangin President Lee Jae-myung chuan thusawina tak a nei a. A sawisel ber chu head coach Hong Myung-bu leh amah ruat dan kalphung a ni. A thusawi langsar zual te. I rin loh lutuk avang ringawt hian ka hamhaih a ni lo, ka hrethiam lo hrim hrim. Ti hian a beidawng mai ni lovin group awlsam tur atangin South Korea an tla chu mak a ti hle tih a sawi. Hruaitute dem zui. Vawi khat pawh ni lo, mihring ruat dan hi engkim a ni tih a chiang nawn leh ta. Thiamna ngai pawimawh lova mi thiam lo hruaitu a ruat chuan a rah chhuah chu a chiang reng a ni. A hming a lam chhuak kher lo, mahse national team coach leh Sangni 24 amah ruat nawn lehna a sawina tih mi zawng zawngin an hrethiam. Report dangah chuan President President-in Hong chu hruaitu tlak lo tiin a sawi. President Lee chuan tournament pakhat chauh buaina a ni lo a ti bawk. Duhsaka inruatna, thiamna aiin inthian thatna hmanga inruatna chuan ram football programme a tichhe thei a ti. Thuneihna neih ten mawhphurhna la lova ruatna tha lo an siam chuan hetiang hlawhchhamna hi a thleng awl a ti. Tin Ministry of Culture, Sport and Tourism hnenah chhui chiang turin thu a pe. Team engvanga hlawhchham nge an nih? Hawngmeng bu engtin nge ruat a nih? Ruat dan dik leh langtlang em ni? tih leh hetiang thlen nawn loh nan eng siam that nge ngai tih hi a ni. National team hian mipui sum tam tak a dawng a, chuvangin hetiang result beidawn thlak hnuah mipui hnenah mawhphurhna, lanna leh siam thatna an phu an ti. Heng thusawi hian Hawngmeng bu chungah pressure a siam belh a, reilo teah a banna a puang. A banna thu-ah mawhphurhna zawng zawng a la a. South Korea mipui hnenah ngeihdam a dil a, ram beiseina a tihlawhtling zo lo tih a pawm. Korea football culture, South Korea football hi national pride nena inzawm tlat. 2002 World Cup semi-final an lut tawh avangin mipui beiseina a sang bik. Chuvangin group stage-a tlak chu zahna nasa takah an ngai a. Song hian min dinhmun. Son hi national treasure anga en a ni a, kum 34 mi ni tawh mah se, Spurs leh Korea tan a la pawimawh em em a. Mipuiin coach an dem laiin Son an dem loh chhan ber chu a theihtawp a chhuah an tih vang a ni. Tun tum hi a World Cup hnuhnung ber a nih a rinawm bawk. KFA Politics, Korea Football Association hi sawisel a hlawh fo a, an President Chung Mong-gyu leh Executive te hi All Boys Network tia sawi an ni a, thiamna aiin inthian thatna in hna an inpe thin anga puh an ni. President Lee Jae-myung pawhin hei a sawi bawk. Hong Myung-bu Background, Hong hi Korean legend a ni a, 2002 World Cup captain, bronze medal a dawng a. Mahse coach a nih hnu hian a hlawhtling lo. 2014 World Cup ah pawh group stage ah an tla tawh a, 2024 ah ruat nawn leh kha mipuiin an duh lo sa hrim hrim. Fans culture a danglam ta, hmanlai aiin tunlai K-pop fans te an vocal tawh zawk. Social media avangin an lungawi lohna an lantir rang a, airport ah takngial pawh an pungkhawm ngam tawh. Mahse player mimal bei vak lova system bei zawk an tam ta hi thil thar a ni. Social media an sawisel dan, 2026 World Cup an tlak hnu khan South Korea an tlak veleh social media a kang nghal, platform hrang hranga an sawi dan tlangpui, Naver Cafe and Doom Cafe forum lian ber. Helai hi Korea ho inbeng belna ber a ni a, football cafe lian, football hi ram chakna a ni leh ram pawn football thirna hmunah post mak ta duai chuang a lut nghal. Sawi tam ber chu Hong Meng Bu bang rawh se, comment 80% velin coach an dem. KFA thiat rawh se, Korea Football Association sawiselna a khat vek. Player ten line-at awm, Son Kim Min Jae te khawngaihna post a tam bawk. 2002 hun lai kan ngai, Hiddink hun lai nen an tehkhin nasa. Hashtag lar ber chu Hong Hong Myung Bu chhuak rawh, Chung Yang Gu bang rawh, KFA siam that ni rawh se. Sport YouTuber lian Easter TV Shot for Love, Malnian Hoving ten thil thleng sawifiahna video an dah nghal a, tactical a awm lova, ball vawm vir chauh a ni. Mexico leh South Africa pawh kan hneh lo a nia, tiin zahna an sawi a. Sawn a upa tawh, mahse a thiam ber tho, sawn tan lam a ni. Lee Kang-in inkhelh tlem tir lutuk, PSG player kan hmang tangkai lo an ti. Hongmeng Bu press conference clip-ah dislike nuai nga chuang a tling bawk. Instagram leh Thread-ah player te account-ah comment a lut nasa a, Song Heung-min IG-ah Captain i hah hle mai, nang chu legend i ni. Hate comment erawh an delete zel a, mahse bang tawh rawh tih a awm ve zeuh zeuh. KFA official account comment off a ngai hial a, Hawngmiang bu bang rawh tih comment sing tel an delete. Khuang hi chen Lee Jae Sung te pawhin DM ah thurun leh hauhna an dawng nual. Mahse mipui tam zawk chuan player te thiam lo a awm lo an ti. Ex Twitter Korea ah trend number one ah Hawngmiang bu a lang nghal a, tweet mak ta duai hnih chuang a nei nghal. Tweet lar zual te chu World Cup match tumah hnehna pakhat mah kan chang lo, awmzia awm em ni? Sawn mittui ka hmuh khan ka rilru a na takzet. Chung Menggu rorelna kum 12 ah a rah chhuah chu hei hi a ni. Meme pawh a tam a, Hong Mengbu hmel, meme, tactic, sawn mai mai teh tih te. TikTok and YouTube short ah naupang lam an tawng na ber a. Airport a Hong Mengbu buhna video kha view mak ta duai 20 a kai. KFA versus Fans edit video a lar hle. Sawn tap lai clip hnuaiah tap suh u comment a tam. An sawisel dan kalphung te hi ni khatna leh ni hnihna ah thinrimna te, hauhna te, bang rawh tih za 90 a ni a. Ni thumna atanga ninga hnuah thil thleng insawifiahna te, KFA system sawiselna te thiam lo tih tawngkam a lar hle a. Ni ruk hnu lamah chuan player tan zawngin an inlet. Player te thiam lo a awm lo, kum lei dang atan inbuatsaih ang u, an ti. Korea ah hian football hi sipai tan theih lohna nen a inzawm avangin pressure a sang bik a. World Cup ah medal la a round of 16 lut phah chuan sipai tan a ngai lova. Sangni 26 ah an tlak avangin player naupang lam tan chance a bo va. Chu pawh chu mipui thinramna chhan pakhat a ni. Tin, social media ah comment sual lutuk hi danin a khap a. Kum sangni 25 khan cyber sawiselna dan an tih khauh avangin player te mimal taka bei vak an awm ta lo zawk. Hmanlai aiin coach leh system an bei ta zawk a. South Korea mipuite thinrimna hi a awm i tih nge a awm lo i tih? Ke chuan a awm hliah hliah ka ti. Induhsakna avanga thiam lo zawk te inruat hian ram hmel a ti chhe thei a ni. Mi pakhat thil tihsual avangin ram phum an hmual pho thei tih ang kha a ni e. An ti awm lo ve hrim hrim a ni. An KFA hruaitute pawh hi hmelhriat tha leh duh kan thian tha te an nih avang ringawtin Tiang ram hnawk khawih thilah hi chuan induhsak lo tur a nia, anmahni bak an mualpho leh chuang si lo va, an khawngaihthlak letling zawk a, a lehlam takah chuan an khawngaihthlak chuang lo va, an South Korea ram mipuite pawh an khawngaihthlak letling zawk, group stage pawh pal tlang em lo va an han tla hi chu an khawngaihthlak awm hliah hliah a ni.